Ole he tu na hian zan bazar kan nei meka nak tuk in rin nian ni wangin zan in bazar puya chawhmeh thlin zan ani wangin chawhmeh te kan han en kwal ve thak thak a he ma hi pakhat chum ni nia an lo phu sa saw saw lo mai ni he chawhmeh thing tlang atang ten a lo thleng thina tian Zirtawp zan bazar a kan han kal ve ni hi chawhmeh lo thlen thar hlim du thlan thei lai mo thar cha cha sang atang tian chawhmeh hi thar lam tak takin a lo thlen khom thin ni chu rin an mi kan tam ding le ve ya chawhmeh thar lam tha tak Danya som thum ngay lại to paisa te la nei em Danya lấy loi do ni Sunday sa tur Sunday sa tur Danya som thum man thar lam khop mai chawhmeh lo thleng thar ani boka ka chaw lu to ke ma hi mut hle ka chak lu to ka mo tui kan nei lo a tu kan jing dar li vela tang ka thawa tui ka ba chut til to a to he tu thar lam hlom khop mai ron thleng thar ani boka he mi pon tam khop mai he tian ding le ve ya kong sira han mo to me to he spring onion te kimchi ka siam don khan ka zong na salit to ka kan veng an nei ve lo te hin lo zor ei spring onion te mo tharlam hlom mi kan tam ang reng hle mai arin a in zan po ni se am cham te ka somnga ni karin ain kan tam tlat zana han kan bazar vak ngai lo mo foi ka ei chak heti hian chung ko tan ti in rim takin zan khot him hno ya te ti hian chanem ngai takin mani in lum po thalel thei lo le mani fa te po wa plum hlei thei lovin chanem ngai takin nu ho hian chung ko tan ti an thoka mei cha hi kan lo felin kan lo tai mai kan tuar the a lo chel chin khop mai ti hi alang chang hle ni he te kerote en meka chung ko nu nya chung ko nu ku ta han bazar he tu da zel tur tra chung ko nu bazar me ka ni hai tur na nge le don enga tan nge ti kerot kha thì hắn mua hay tiền mi pon là tay xóa xóa mấy nhỉ cái xóa ngay lâu tập ba xóa về chỗ này hắn mi hin lâu tấm thầy bốc xe vàng hắn xóa cái bệ ngay lâu à xóa cái dấu lâu cái chào ngồi chỉ nó ngồi trên về là hắn he thì hắn hay ăn chụp hay bút mấy nè ăn tay mà khóc mấy mà ni in lum bột thầy là bên mua chung có tan tí in hắn tắt chu reng hi mi pa hi nom lo mei cha ve kan ne chu wang chuan mei cha te kan lo tai ma in kan lo fela kan tuar te a lo chel me wa mei cha te hi kan lo strong ani kan soft lo ni mo soft thei kan ni lo ni kam mo ta chuak lu tuk tun na han ke ma he mo ka chaw lu tu ka tun lai chu ka rim tong ve lu tu ka ha ve lu tu ka mo mani tok te te ai chung khura hian
tuna han hei zai on street chuk thla kha ni a hei chawhmeh pawh tam khawp mai a ka tawng ring ngam vak lo ka sak ve deuh maw he ta hi sweet potato hei hi zan bazar dik tak chon hi trong đũa ngâm lâu mua cái giặc về mua mi hin tắm về ai xem mi kan tam khop mai zam bazar hi he ta hirul tram te tan ti in thing pui in mai thein oma amai ro chu ke ni chu cho e khama kal kan ni vain eng ma kan ei in ve don lo ni paisa kan nei lo mo he ta hi hei balte et paisa chu ne chan in lei chaw chak oma thar lam lom lu tuka chawhmeh hi thlen thar zan ti taka mo ma serin ain eng ma hi thil man tlom om lo taw hlom ra lu tuka in rin nit lai sel a bazar hi nuam ka ti bera ke ma bi ka chuan in rin nit lai sel bazar he anuam ka ti a tun he chuan eng ma chawhmeh hi lo thleng thar ani wangin man tlom lu tu ko om lawa a taw hlom ro em ani pudina hi it ngang ani kalbel hlei thei thin lo na chin ta to mo en uluk vengang me bazar hi ka thiam vak lawa bazar hi chu kuta han ka da top zela mo ki men ka bazar ngam law a thil hi ka lei thiam lu tuk lawa chawhmeh hi chung ko no ber ei rong bol tu ber po ni ma ila chawhmeh le hi ka thiam lo em ma chu wang chuan chawhmeh le na hi chu kan pa hi ka ring to ka a kuta han ka da top zel mai ni mo he ta hi lam bak ai ka du lo ka engai lo ka engai me la bazar na hi chu a hne som kha le chen mania lo parol chang ti taka a bazar ve chin thau mai la ke potun ma in pasal ka ne ma in tun no e ro he chuan ama hanin a tham jok ka tia ka ring jok ani chu pudina chi va han du me mik en char pudina hi kangkal pel hlei thei lo ani du ngang ani somruk man ani etel khat he pudina tel khat somruk zik lum kan lei do ne ba kho chu ba khoก็มีสมว่าเทียมเทเราก็ลาเวนะสมนายก็ลากับเทมินตำคบไม่คูติควันกันเสียน้อยไม่นิโมชุนเนี่ยนะดังลำหน้าอมเราจานปนนี่มาเซมีกันตำเอ็มเท่านี้กงหันกันเน็กตุลไม่นิโมจานบาซาร์เห็นเราตำชินคบไม่รินอายินก็ไว้ขัดจานบาซาร์นั่นเนี่ยโมบอร์ตคบไม่ให้กันป้าโปหาตัวเวียบังมีกันตำงังไหมกันละโหดเทแล้วว่ามีกันเลยเราถกขัดดิ้งกระชากรอเดี๋ยวกันเลี้ยวเทอมนั่นลำกันปั่นขวังตัวโดนนี่กันโฮงาอินติฟายมุดนัลอีหาตัวเอ็มเฟลจุยชีนั่นเนี่ยเฮวังเฮลอมโมนุปุยกันเนี่ยไปเราว่าติจุงปัวกันหลุคงเวนัชันสุดอย่างวังแต่เฮียอันเนี่ยเฟลจุยเอ็มอ่ะนุปุยกันเนี่ยไปเราว่าติจุงปนกันหลุคงลุยงางงั่งนัชันเจนี่เวนี่จุงโม
ta han scooty kan ta ti khat chuan kan ho to don ani bye bye vek wow a hian bazar puya chang kan ho meka